Pasal tha lunglaya le lungsaya bungthumna ziak tu Jacob tualo lunglaya chuan sakhi thom a hriat na chu pan phei zelin amau zum chu ahum ran bok anhai phei zel ta ka ero sakhi po chu amu theita amau zum chu vom chuak thuain atuma hlalo voi khatma ala hla tlatlo sakhi chu pan phein alo thi chiang to hlaya amau zum po chu la le in ai pa chuana da chuta sakhi chu apum chuana potangota an thlam lam chu pan pui le ta ni tlai lama kholam pan chuan an ho le ta thlam lama an kir le ta ka khan sa an chandar sa veka adar hle thak chu lalpek turin an siama in polun masalovin lal in laman pan ta la lal in a thlen ma devin lal in chung thu soi chu hre phatowa lumai po a hre ani tia chiang reng mai ading tareng ria lal in a chuan khon bol ten om to lovani ti po thoma hriat chuan ati chiang view ome lal nu chuan mual zol lal hian a fanu chau hi toktara adani lova alal na tlang chang thei tur mi azongani mak pachung khunga an lu le si chuan itana buai thla khopang loti hlain lal chuan than se a po ka betowa chulama chuan buaina tura om melo naktip lama hian an chuakang mual zol hininga zet kalani vea an chua hun to tak zetani atia lal nu chuan chuti ani chuan lunglaya te unaw hi than se rual chuan kaltir veang che loti le in lal chuan afamak borbor vemo anni unaw la hi itu te emoti mai tur hian isoi thazena an palian lula po khon rematingu done monile loti in lal nu chuan etaka midang om lo lain ka soyang katia thumak deu pakhat hriat ka ne asin atia lal chuan afa buai thak thin vemo thumak hi iti thazen maya lo mak le ngai silo eng po chuni sela han soi ta che loti in lal nu chuan lian lula nu pui lian thangi khu thai zo lam nula ani ti chu i hreto anga thai zo lam mi khual kan nei ti i hriat ve kha atia lal chuan ti chuan ang tin zel lo ti in lal nu chuan ke mange in khual te kha ka betoa an soi manga lian thangi hian fa anei theilo an ti ni tin lian thangi rai lai om reng an hre haulo an khua a om lai khan fa an nei lo ani oma arai heklo kan khuan lo lu nuwa lian thangi rayo kan hre heklo thil dik lo chu omani atia lal chuan nui hak pa hian va ha thak bet ve o nang hi ilo upa ve ta ni hi kan fa pa thang lian a fa an ni theina kong a kom lo ani saum hi hi tlem zir te khai atiang ta chuan mi chung ku kan ti dar zo mai don atia nui zui hu in an thuain mu deuh ta ka ero lunglaya po chuan asa hon chulal ina chuan da ta lal nu chuan atupa ang chia lo chei bol in lunglaya po chuan nuama ti phiana lal nu mela han mu ta ka hi chuan engtin takema hian adang lama ahlimsa thina ni a hole tur chulal nu chuan aron zui peka lunglaya po chuan thil dik lo awm ta emoti hiala lal nu chuan mual zol lama an una wa kalve tur chuan shilin mual zol lal hian fanu pakhat chianeya a fanu nei tu tur mi azongani ome in unaw hian mual zol in kalve ngai turani adu apiang ta na tel theya lal chuan amak pa tur hi kong sang sanga en china duwa naktip hian in unaw in suak ve don nia kon bol ro kaya fa pa than se khalal tu pa ming cho in akal dona ke chuan nang ni unaw hi ka tu te ang ching kan choni in vakalanga tlangfal dang zong khu min mual zol lal chu minin vatum don nia he thila hian lai lung tluk chiat le din chua ain nga thui hle ni ti in redon nia atia thil dang te po chu hrilin lunglaya po chu arei ta phiana ina thlen meu chuan zanri an lo bar ti towa lunglaya po chuan arei tak na chan chu soimol molin zanrian bar chun soma lian lula chuan in kalve du ani chuan in kalve don nia ati maya lungsaya ero chuan kapa ati chi donam ni
he thila hian thil tam tak a in phum ru tlatani kan lal hian fapa nei lova alal na tlang chang tur hi azong ru ve bok ni in ka ria uthan sei hi lalatan chu na tlak don lo mual zol lama hian lal fapa enge moza an fuan khomanga chung lal fapa te chu eng tiknia emo chuan lal lani tur te po an ninga yang lung chuan lal fapa hian hne na chu changta sela lung chuan le mual zol chu in sui fin thei reng din munna an ding don ti na ni chu ti ni chuan ke ni a in mual zol emo lung chuan chu kholian zok an lani yanga kan khodin mun chu ader thong hle ti na ni yang a han ti chara lian thangi chuan ta ya ingai tua thui mai mai ani kha chu ti anga thleng na lo ti in lung sa ya chuan kanu chu mai chu lani kala ring lo cheu mai atiang thila thlen don ta ka chuan khotam tak an fuan kho manga diklo ta kamual zolal ne tumpo an omang ko then khat pon tang rual rumai thei pasal tha te po an fuan khom nge yanga lo ngai reng maru he thil hian ra tha achu ha ulofang koi khu e mo chulung oilo takin an lang ne na an zual ko fanga chu chuan in do na hring chuak don ani ko then khat chu ding chuak le to ngai lo turin an tlulen hian mai thei keni khuwa po hian aso kho kan tur har lo chikhur mun li la ya kan ne ya kan rambo thain khodang te hian min ne chu an la tum thu ya keni khuwa la pasal tha ti han soi tur kan om der sino khodang hian min la zuam thuai don ani ati chara athu sai chuan om zia ne ani ti lian lu la chuan a hre thiam maya afa pa upa zo thluak fim zet mai chu makatir hil thina angai tu na te po chu atakin athleng lawang ti a soi thei talo hetiang ani chuan lu sei ram chu abuai nuai dona tun malama an la hian ngai lo in do na chu mual zol atang hian a in tran don ni in angai ta hial ani khuwa vara lian lu la chuan a fa te pani ne na mual zol lam pan tur chuan in siam ro tuna chuan tlangwal ti a chhir thei in lo ni fe to lai lung tan hian in thei to in chu don nia leido nei thei rang kan ni ti chu in hriat chian viau kha in thei to pin chu don nia atia chu ta lung la ya chuan kau voin lam chu mau zum mi siam bel sakte mujuk fei po hi a thei chuan min siam la ka du ni atia lung sa ya hi akut nu amam hlea akut a them thiam hle bok tin mujuk fei hian ya amang thiam hle ni sa po alo la venual to chuti rualin lungla ya hi chuan nun chan aru kina zir ve fawa leido nei lem lo ma sela athi sena betlat pasal thazia hi apai hlei thei me lovani chang el alo in sual pui thul atak rama ero enge an don ti tu mai nan shelofa tin lungla ya hian keite ngot po pali lai chi alo that to a che ran e mawang hian keite me upoin an chet khalman me lovani tin lungla ya le lungsa ya te u naw hi an chim om ru phian maya trong kam lan thiam na ro mi han chai thin rim te hi an thiam em ema huat tham em ni chi asi lovami han chai buai vel hian thiam hle ni nileng chuan an in buat saya lo lama an buai zual pui are chhota boka ti tur em a om boxi lo awangin an kal ve don ta ani bermai huna liam le sheta ko chua chuan ding wangin lian lu la chuan in pani hian kan fanei chun ten nia in film khur hle don nia buena in tlan siat san ram turani chuti rualin an nek chawani chuan in tol ngai turani lo ti in a han fui masale a chuta ero an unaw chuan mual zol chu an pan don ta khuwa an voi khat chu san na turani ya an chu ma deuh hian kon bol fapa than se ale a che koi te po chu chuak to in an nu hi an sui don ani nu chui konga kher hi chuan lian lu la hian azir tirin a hril na saboka leilama chau ni lo nim tluk dana te nu atharem ti te engkim mai hi an sui fu deuh chat theya hei tak hi midang aya an chung nun na ani tareng bokani an unaw chuan an kal ve ta lunglaya hian sem pakhat nei ve in paite bel lam zuar hne na tangin apa lian lu la khan thir hlum le athil nei hlu athleng saka
chu thir hlum mang chuan apa hian an unawin an dudan ve ve in chema chertira midang aya lian hretin an chertir ve ve a in malbei konga lunglai ang em in lungsaya hi cherangin atheina te sang ve lem lo ma sela pasal thanaran tan chuan to khir tak tur chu ani ve tho mai than se te nu chu an chui ve zela an man mo ran lo chutia kong dang an han chuang kai tur chu an phur hle maya an lian thadunin an mela thakher boka midang laka chuan an langsar hle don ti po achiang rengani tin phir una wan nia an mel hi zong fian phel an soi ai point an inang zo ke an ti thina an thenom te po hian an ko sual nok fawa amor ran lo an in ang kheratin ni har san na tok lovin mual zol kot chua po chu an thleng ve ta khuwa chuan rin ai na lo lian dai mai kot chua chuan ding wangin midang te po chuan kho chung an lut ve mek boka lunglaya chuan kau engang chuan nge ruam man na an siamirin ti ina han zota lungsaya chuan ka hrelo le lalla ni mai tur an thlang don ani pera mual zol hi kan hmu tak ang hian ina tam hle maya kan khuan en po kan in za hialin karing fin na konga ani emo pasal than na konga ani emo fiana rang an buat sai karing atia lunglaya chuan ani le ruam man nei nei em tina han zot le a u hian engkim mai hi a hrevek ni mai tura angaya ni ber mai lungsaya chuan mi chunga leng tu emo an thlang chuakin karing mi chunga leng kan ni angaya ni mi ti velo dan engemaw chu kan ngai tu chuangai don ani atia lunglaya chuan chu tak chuani ka hriat tu chu midang ain enge kan chung nun theina tur chu han ngai tu chuak thoite atia lungsaya chu han ngoi wanga phir u nau kan nia kan mela ain an thu an lo soi ve fo to thina hatia ni chuan mi pakhat angin kan lang dun thein karing atia lunglaya chuan ngei soyom zia mi pakhat angin kan om don itina emni atia lungsaya po chuan nie achangin nang in el nai telanga achangin ke katel vele mayanga ahuna zirzelin kan in thak dang lam zel don nia atia lunglaya po chunui ta vurin athangotang ni masela tu mingin nge in elna kan tel ve don atilea lungsaya chuan I mingin kan telang chu in beina tamzo kai telangai dona katel ve kher don empo ka thiam mai lo engpo ni sala lem kan chante po angai hialang isiat angin siam han chele ka kher hi chuan katluk lo hle mai che finna konga ti lo hi chuan katluk lo de uvek zok cheni I mingin kan tel mai don nia atia chuti mek lai chuan khoi kholal fa pa emoni hi an om na lama chuan an lo phei ta nak hloma engemo in akborin khuwa chu an lo lut ve mek ani lalfa pa ni ngai tur chuan khalai tlangwal pani khalo kal teu a hantia lunglaya chet chua mai tum chu lungsaya chuan pot dingin nangma in dan hiam thin su kan lalfa pa po ni lo so atia lunglaya po chu thu vele main chu lalfa pa chuan ka thu sei chin hrelovem ni a hanti fiak thaka lungsaya chuan kan beng hi thavak lova min hre thiam teu khai kan lo vakal zo kange tin kho chung lampan chuan akal tadaya lunglaya po chuan a u chu zui chuak ve ngal zatin an thisena bet lal thisen hi pol dalani lova anu po sai lo lal fanunia apa po sai lo lal fa pa thawania anu lama ni emo apa lama po ni sela lal thisen kai ve ania an thin lunga chapo na om hi are thei tak lo ani per mai lalfa pa po chuan a thlir zui tangota ti wangai na hrelo lungsaya chuan in lian tok tak pakhat chu apan ding nala a thlen phei nuwa in kota chuan anaw chu lo ngaka lunglaya chuan mei thai in vela thlengila in tharun po na lo dewang chu ka lo ti asi atia lungsaya chuan amma saberin lalni tur an thlang chuak don ti hriala nangma in da hniam ngai sung che aenga ma hawa in da hniam lutu kan ei chuan minan ngai hniam ang che
ipon lam landa na te su ti fo ma sela sing nun tak takai hi chuan ipon lam landa na tang zel khan ante don chati shereng ro iril ru chung ril khatu main anron mulo tin ipon lama lang chuak tamzo kha imizia anile maya ni emo in ti kha ini na ni lo ini na tak zok chu ilan chuatir tamzo imizia khani ipon lam landan ulukla ti chuan min an musit turin om to ngai suang che atia ina chuan lu adil chun zom zata lu tur chuan an lo ti ve mai boka an unaw chuan an han lu ta chuta le in nei tu nu ni ngai tur chu ding mar zokin nang ni hi atia a mu to nu mule ang mai chuan a omani lungsa ya chuan e khai kapi chu i ha to ngotin karing konge khatiang te mai chu kan lo tiang e hela thlenin tangial po kan la nei velo hi ti na chengal zung zunga lungla ya po chuan aip chu banga handa pa in kapi konge la ma tho boka thing tu tur eng ilo kalo vapu do na nge kan hai champalang te hlo omalom mo atia an una chuan chengal zung zungin an thlen na in nei tu pikol rumi chuan wi o in va fel una ve phirin ni le nga la nu le pa ten felani ngat mai lo ti ve bokin lungsa ya chuan kapi in pa hi thina re to em ti ina han zot ngota pikol rumi chuan e athi to tiang tin ngai sia kala soi si lofa lo ti in lungsa ya chuan a hela in chempui hi abil mel em maya in banga la salu atlarte tura pasal thaina ni ti la hai ruala ni lofa athi to ni lo chuan in chempui hi chu ariam thle in karing a hantia chuta pikol rumi chunui ta hakin ni e kumkalta maya khan tui shileng wangin athita lom mole akumatam ve deu to boka ngai samchi ti taka bolpu han pan te kha em maya athita ni kha tlangwal thili chu thiam hle mai atia lungsa ya chuan chempui chula chuakin a han tat anglo lopa re ni lo lungla ya po chu ina chun lo lut ve le in kapi khoimo in sei chu min lo pete u khai atia pikol rumi po chuan rapa khana omasin lo ti in lungla ya chuan rap chunga anda sei chu ala chuaka athing put lian tha em mai tun lak tina an lo tin lo dai nai maya om chu aron pu thlengani athing put chu ek phel tangau ngawin thing khon po chu azau bela athing put te chu han dalun ngal zung zungin ala thol deu ti asia ta wangin ramlama bok chuan akir lea an palian lula atai ma em khera mongan hung man meu lo chun pachanga khuwa an lut khania tlai lamani meu chuan lungla ya point thing khon chu a no khat man vek to chu mai nilovin dai nai maya chuan sakhi jang hang chu amau zum manga vom hlum le in chu apu ame kani pikol rumi chuan zara kan phui sui le don ani hi mai thai kan ni ti an riat wang ni mo mi ta hi an lo thleng du male ka no hai te una po an lo thleng har to lo fang atia lungsa ya chuan kapi mi khwal lo lut te hi atlang puin lal fapa te de uvek an ni covering vemo atia pikol rumi po chuan ring dik thei hle mai pasal thania in sal then khatte po an lo lut fe boka atam zo kero lal fapa te ni de uvek ani ume an pasal tha te hi an lal fapa te hi an ron zui chuak ni berina lang atia lungsa ya po chuan keni nam chom tan po lal ni ve theina kong ain hong ta chuania lal fanu hian min lo melten ani ero chuan kan chana chaw le don ani hi atia pikol rumi chuan mai maya in unaw hian nula ho du zong takin nia in lian dunin in chakmel si tu mai chia in nge han nar phalte lulang cheu film khurula munti na chi in tha rew nge atia lungla ya chunui sukin kapi thin hi a inulat lai ni mela thadon tila aching reng mai in leng te hi inga thin le in karing atia pikol rumi po chunui ta hakin nga han ti lema lo leng lut ve shim kha chun tama
kapa khan mi kha azil na sa em maya tuna ka pasal hithang lo thei kanita lova anila pase healthy taka azuna min han uaitirlo lopa min ngai sak thale du der silo lo ti ve bokin an hun liam to te chu soi puya chu ti lai mek chuan no hai te u nau po chu an lo lut ve a tap chaka khual pani mel in ang chi amai an han mu chu an u nau nan ding mar zoka soi mai tur pon shelok lo pikol ru mi chuan sin lo shil zung zungin lungsaya khan tu yalo choi khat vek to nula pani te po chu zakru taksi in zanria bar tur chuan anin buat sai ta ngalani zanrian bar khama vai bel zuk te siamin lunglaya ero atong tam lova soitura shemeulo ati thei ome lungsaya chuan thil eng emo chu soin lai lung kho chan sin te soiluama chuta leng len ar alo khuang don tareng mai ikol rumi chuan zolbuk hi mun ni laya kan neya marlama son pakhat chu oma pakhat chu kan kom chaklama khiana om thung kan khotual tlangwal te hi anthik thu achle maya lalfanu po hian hauna hle maya tin nula dang te po hi khodanga pasal an neyan hlawe monidon ni an hautlur maya in film khurdeu don nia atia lungsaya po chuan film khurna hian nunna tam tak ain ngatani ti chu kazir chuak to takasin eng po ni selami pa kan ni angin zolbuk chu kan han kai ve don ange atia an unaw chuan an in zui chuak ta ni zolbuk kan lu chuan an lo ri lui to lalfapa chun lama an mu khan an mel kha alo chin chianemo nang ni khalo kal nai teu atia lungsaya po chu phei ve mai bokin enga nge ka thu soi khain riat lo voi khat ma ching to hlek sung cheu a han ti thlaroka lungsaya chuan ainga chumo kan chin to lova lo ti in lalfapa chuan mual chip lalfapa zakhu makania min zana tlem te tal tilang tong cheu in siam ring deuh tak chuan a han tia chuta midang te po chuan buena a thleng mai the ni ti lo ring thiamin an beng an lo tun sha ta hloma lungsaya chuan lai lung kho tlangwal te kan nia mual chi in zan hi po pel lo tur lalfapa hi enga kan lo ngai hleine lai lung aya kholian anom chuang em ni a han ti deuh khera lalfapa thin rim chu ading tangal phat mai a pasal tha chu mel zavin chutiam ni in khuwa chualian poka ka pasal tha ma hian enge in ni kan en donem ni nang te hi tong por rio maya ka pasal tha nen hian han in buan teu atia lungsaya chuan anaw chu kheu ru zavin lunglaya po chuan in rol hunani ti asia lungsaya chuan chutiani don chuan kan in buan anga ti nia I pasal tha chu kan lo vorna dewani po in lunglawala hlek suang che mual chip lalfapa tiang reng han tile deuh kherin mual chip lalfapa thin ti rim athiam kher mai lunglaya po chu in ring takalo dingin lungsaya chu na naw chu avasu phei zawa chuta an pani chuan han virkual deuh zavin an mela in ang em maya midang te chuan atu zok chunge lalfapa chau thin rim zok ti po an lo hrele to meulo lunglaya chu ding peu alin in pasal tha chu lo chuak te se a han tia chuta mual chi pasal tha po chu lo ding chuak ngal thu in kan lalfapa in zalo mana kalo khoina deuh che ani point in thathiam aning chu a han ti ve boka lunglaya chuan adar po chen lo tur chungun taka han mel wangin thashuya nei zek don ani ti chu a thathiam maya lungsaya chuan anaw bengbula ichet khal thuai nga yang pasal tha thuak film to chin hi chuan an chai chaw masang ei don che ti riala che tho masang che atia chuta lunglaya po chu in ring taka dingin valupa chuan ani chuan in khon hi in karania tu main he thil thleng hi soizui lo turania a han ti chara an soizui lo tur chu lalfapa chuan chiang fe hian alo soila langa valupa chuan khaile han ti tuara chuta lunglaya chuan chen masak tum lo ang takalangin atha chu a han thla dul vela mual chi pasal tha chuan phoya han tum china athairo amang tam vaklo thuak film chin to ti taka akhing pui che dan zirchian masaka tumani mel
lunglaya chu aphoi mai bik lo ni ma sela atha chuang lova lunglaya chu na king pui tha zau hun lai chu rang taka chu angai do na ni tia sa thiama voi khat asir veilama han in son phei pui zavin rang takhian mual chi pasal tha chu ahan vor tadu maya bobel chu avadel phei ropin amalo lian vaklo boknen atha hrui zong ne na ahan vor ta ka chuan alo kang thadu hle yalo ni mual chi pasal tha chuan ka tha pui ka ngai lo han ti ve bok ma sela tho chu mai chu ahar satani ti achiang reng mai atlom lak luata anak ahan pel rul po chu a haider luya ani ayanaw pangfe turzokin ahan vor tamai chu hriat thiam harati hle maya thin rim takading lein an kong vona anin sel sakton lea valu pathuan hriat hnuwa an han in sole ngata mulsi pasal tha chuan vora han tum thina thasuya man dewa piangin anak chuan akal le rul thina atang hlei thei meu lo chu lunglaya chuan lo man thiam thuain akhing pui chuan abuan rei thei to don lo ti po a hrechiang chuta ama jok chuan a han so tangat ngata asir ding le ve a chuan in son pui ngatin akhing pui a chaw to hle ti po a hrethiam mai nima sela ala vordu mai lo lunglaya chuan lalfa pa zakhu makhan in pasal tha hi cover arem tiam a han tia zakhu ma chuan an pasal tha chu hrechianga in ti poka hun danga ala chaklo ngai lo ti te hrechianga nui hakin ivor thei phot chuan han vor te khai avoi khatna khachuwan nei thilani kha lo ti in mual chi pasal tha chuan akhing pui chu avor thei to don lo ti a hrechiang na samai si an lalfa pa chu rum deuh taka vamelin ading thengor ani to mai sia chuta lunglaya chuan dim lo bak sakhian mual chi pasal tha chu a han vor le ta tlangwal te chu re zui dukin mual chi pasal tha po chuan bangadel pheiri ropa atlak zong chuan zolbuk po anging deuh lai nge tho chuang mai tur om ta tlat lo lunglaya chuan o khai katum ayana in ka han vor chule kati pallutuk ti pa hian mual chi pasal thana ka han rapial zawar wala atiluya ni ti reng tu mai nan hmuhman lo lunglaya chuan a pom kang nola bolpu in lama ka han hruai do na nge khotual mi tu e mokhan min lo zui mai teu ati zunga chuta lungsa ya jok chu lo in rolin anaw hna ka kuta lo da ve thung ro tin lunglaya po chuan pasal tha chu a han thlau le ria lungsa ya chu rang taka lo in rol le thuain lunglaya ero khatia pasal tha a han thlau rual khan abo zuya aban le lam chu del tliak de urapin tlangwal dang takianga chuan atol lut zawa chuta lungsa ya jok chu rang taka lo tho chuak le in mualchi pasal tha chu apom zui nola bolpu in lampan chuan an kalta ni bolpu in an thlen nuwa lalfapa zakhu mate po chu lo thleng vele ri in lungsa ya chuan lalfapa min ngai dam te ukhai in pasal tha hi cha sual pal mai ani mauther eng ilo arab fu poni mana azialo hle mai nang ma zokin min han buan la ka ne don lo te reng chene in pasal thai da chung nung zok tlat thina nang ma hi cha chuak ve thin ro an soi manga ichak je hi kan lo ral hriat thina a nang zong lalfa pani hi in me ematin ni tina han fak khomoi le ria lalfa pa zakhu ma po chunui ta hakin e khai kachak zian lo soi ni mo an uang mai ni don chu tina nui vei sunga lunglaya te unawero lal in lampan chuan an kal le tataya lalin po chu thleng zui ve mai bokin leika puilama chuan lal fanu chu tlangwal enge moza hian an lo rim me kani ti po achiang reng mai ni unawero lal in an lu masak anga yani ti hria in lungsa ya chuan min lo ngai dam don nia atia luan han dil masa lut turan lo ti nu a chuan an lut ta ni in chunga chuan khodang lal po an lo om ve me kani ti an muthiam maya lungsa ya chuan e khai wal zolal in zet zong alian in ro pui tham hle mai kati ke ni lai lunglal in ai poina lian zo dayani hile ahan ti masate te ya lal chuan lai lung tlangwal te mo
ka fanu lo rim tum in ni tura ka han ngai ngota lo ti dam tapin lal pakhat chu alo in ro thuaya nam chom tan lal fanu han be se te chu azia lo lu lai e mai ka ti lo ti in anui vei ru ruwa lungsa ya chuan mual zol lal hi mi fel takani ti kan lo ral siata nam choma en ran lo ziala tlang siat atiang ang lal hi chu khotin hian kan mamoni afel na machuan in ti hian kan local ve ta chunia kan local chan berpo rim ngam lovakan khosani chuan mi pa po kan in ti ve ngam do ne mo chule a han ti le a lal chunui ta hakin ka fanu pasal tura hian lal fapa an ni emo lalan ni emo nam choman ni emo tu tan po kong ka hong vekti ka lo soi to kha a phu berin ka fanu hi in nei theyang varim to khai lo ti in lungsa ya chuan lalpa an soi angin lo ngil nei hle mai ifanu mel that zia an soi hi kan lo ral riat ve a lal ni po in be sei em lovin ti hian lal fanu mel that zia mu ve chakin kan lo kalani ber hi a han ti le ta nuwa le ka puila ma chuan an lut ta a lal chunui hakin lungsa ya fakna wang chuan engtine motak hian a hlim rupian le ngala heti mek lai hian than se ate kha zolbu marlama zok lutin lal in po an la ron chuang kai ngam me lovani than se ate hian lunglai ate u naw an kal ve do na ni ti hi lal hne na tangin an lo she ve to thowa chuti rualin nam chom ni an hriat miawa wang ero chuan an hu phur lo hle a an khotlang walan ni ve tho awangin han huat na em an nei san lo lungsa ate u naw po chu rem lai de wa chuan mong an hunga midang ta chuan lo mel le zau thinin zan thlayang chu an eng nei chun ani deuh maya an mel an lo chik em san lo nima se lalal fanu sai ching pui chuan lo lut thar ta chu alo chik hle thu mel in ang chia lo lut ta chu amu in aphok ang reng hle maya kil thim deuh lai an chu ta ka ero chuan an lang chiang talu tuk lo bok ne midang an om ve tho awang chuan a en zui lutuk talo mai chawani kho sang lal fapa te vek an nia chuti rualin lunglai ate u nawero an zam ei lo lal fapa pakhat chuan lui moi lal fapa man ku nga kania nang ni khoilam lal fapa te ngai ni vele lo ti ngal thuin lungsa ya chuan lal fanu hi lal fapa te chawin an rim turti anilofa lal fanu hi a phu berin nupuya an nei angti anilom ni kalo hre suala ni chuan kan chuak le zo kange ti na ding ta uaya lunglaya ero lo nui putin a urua man na chu a chiang hle lal fanu chu lo mel ru zau zavin lal fanu po chuan khati tun turem ni me che pakhat ve mai kania tu tan po rim thiang kani don lom ni me chia te chu savat lok lai ang hi kan nia nulat lai hi chuan tu nu pui tur nge kan in shabi khau lovania atia lui moi lal fapa chuan ani chuan pasal thain niang mo a han ti le deuh khera lungsa ya chuan pasal tha te le lal fapa te chawin em ni lal fanu hi rim tur lal fanu nangin han soi chiang deuh lamole a han ti deuh khera lal fanu chuan uman kung khatiang hoi zong lo deuh khan in ko mangu lo ti in lungsa ya chuan lui mo i tiam ni kha kan khoper po za lo tura lal fapa in han ni fea in chapo phian zel le nga khote zia hi pai dai ro lai lung te hi chu kan in lung ruala kan lal hian khotual tlangwal satlia te po himual zol lal ang deuh hian min en sang lova tuna po min lo tir chu kan hi tu ma hian lai lung ma chapo pui tur khuwa kan nei amoni le a han ti le deuh khera man ku nga thin ri ma chau chuak thiam hle mai man ku nga chu ding ngal phatin lalin po chuang kai ngai zen lo tur ti hriat fe hian khatin min tiang mo in ngam ka ngam a han tia lungsa ya chuan lal fapa min ngai dam te khai ipoi ka lo soi ni chuan mual zol lal fel takania azangai na wangin lal fanu kan lo rim ve chuania in poi kan soi ni chuan kan kir le mai anga ti na tho thura lungla ya po chuan zui chuang nalin lalin chungan han lut le lal chuan enga ti rum nge hoin vatum ma ve atia
lung saya chuan lalpa kan lui moi khua zet chu aro pui ani ange ke ni nam som min husi thiam maya kan tan lal fanu hi rim thiang ani lo ti min shilta ka chuan om vereng na chin silofa kan hole zo kange atia chuta mual zol lal chu thin rim taka ding chuakin leika puilam chu pana manku hei hi rero ka khoper po za lo tur khu hian ka fanu rim tu ta chu ilo not ho velamo hetiang thila thleng le ni chuan nang ni zo khian khuain chu sana mual zol lal kania e khuale karam wal chunga hi chuan ka thu ber hei hi thei ngil hausu in khua chuan lal fapa in lo ni ani mai thei ka khua ero chuan mi khual vekin ni ti hi in rero buena in zong le emo ti ka ria ni chuan in ta na poi thui hle ati ta tu na lung sa ya chuan lalpa ke ni thiam lo zo khiani mi thafa apian ve ero ka chak ber truman hial o masin lo ti in mual zol lal chuan tlangwal khatin mani in da niam ngai su lalfanu sai ching pui hi tu tan po ri ma thiang veka kalal ve chung hi chuan nam choman ni emo mei thai fa po ni ro sek sek kayan niam ve ngai lo ti in shadon nia chemi chu varim ro khai atia in chunga chuan lut le in lungsa ya te unau po chu thim lai de wa chuan an nui ru suk suka khamrang lal fa pa chuan e khai kan bo ru ki herdang lam te ang khai mishing piang chuak theu theu tu main musit bik tur kan om chuang em ni kan ni na le din hun ta chu kan du thana ni bi khlai nem lo ti dam dapin lalfanu po chuan ni e tu ma hi mi ro pui ni turin kan piang bik lova kan se zia hian kan ro pui le pui lo ashil mai zo kani kan lai lung tlangwal ta chu in lo kal na hlau om sia in lo thleng tuang meu mo a han tia lung sa ya chuan tluang ani mai e ni ma sela zan khat chu sakhi mak tak mai kan tong peka lu khami hring zuni peka a han ti meu chuan sai ching pui le a thian nu pui ten meng bial ko ka siat bel chak si chuan omin lalfanu chuan sakhi mishing mel pusi itiam ni atia chuta khamrang lal fapa thom thanga po chuan han soi chiang deu te u nang ni hi huai ho bu khur nain ron ton dar ta hian ni lo mo atia lungsa ya chuan atuk lama khua kan han chuana kan riana mun kha an buzol chu lo ni in an liam kona tak kan lo riaka azia lo tak takani a han tilea lalfanu chuan engchia chu moin mu alo tilea lungsa ya chuan dot chu in phaman zat hian a han phuat sok tak taka lalfanu mai ni lo chulaya om ve dang te po chu an hoi shek tawa a soi tu in a soi thiam maya an thu soi top lama lungsa ya chu lui moi lal fapa man ku nga kianga thule dai to in lungsa ya chuan kan han ri hlut mai po kan lal fapa man ku nga hi mi huai sen takani ti an soi ka heto a soi du angemo ani hian engemo chu han soi ve te se ni mi huai sen te hi chuan an soi thadu maleka ti in a han chai lui le ngata man ku nga mani to ka chapo ve ta chuan an fak der na chu tak take molo ti in ke ni te chuan ton vak kan nei hle nem han soi chua tham po ni meulo alo tia nui ru in lungsa ya chuan ti khan in tile dai zela in hlau awang khan kan hlau lo ti na ni lova a hlawa piang tan la hian angai no mani hota han soi ve reng te i kam liam ngai thak te pot sa ko malom mo lo ti in man ku nga ero anui ta haka zantir lama zana te po chu bo duak to in a han thian khara huna liam ve ta deva kan pasal thanen hian ram kan va ke kan tia kan tlangwal chua tirvel khani ta ome khatia kan zan mu kha kan mun na kiang loka hian palian em mai hi aloding reng maya a mel kha chelea mina zong tan chun a thlen pha na tur hiani a han ti tharoka lungla ya chuan e khai o ke niang tan chun a thlen pha na tur ani chia chu lo ti in thom thanga chuan asang hle mai zan thim thama a mel chu i mu thei siamo hello ti vei khuta lungsa ya chuan enga mu thei lo fang
chung huna te chuan kan du angin an mel te chu kan mu to mai thina ka mu vetan ka ot lo khopang le lo tin man ku nga thu soi chu a oi om lo zia a soi tum na nge a oi om zia soi na jok ti po hriat thiam mai har sa le ni ma se lalal fanu sai ching pui ero nula fing tok tak ani miawa wangin alo nui tara ra in soi la om mai kamu thei lo palang khatiang lam kha chu soi to su lo tin le lam hoi chu na nui vai ra an zinga la tong velo lungla ya chu lal fanu chuan melle zau thinin lungla ya mi zia chu adu zo takhene rova chuti rualin lungsaya nan chuan phiran ni ti a sha thiama an zero ainang lo hle donani ti hriain midang zong ai chuan angai sak der to lunglaya ero in ngoi renga om chu lal fanuril ru ne nan atok via vani ti reng angai tu a phau lo thung leng hon ar lo khuang chuan nulari mek ta chu a no thole ta buena dang tok to lovin zolbuk lama chuan an riaka zing ma taka tho chuak le in lalmuala tlangwal ta chuan kim thapa abikin lal fanu nupuya nei tum kal khom ta chu an kal ma hle hlomani tlang au khan zing karma taka lalmuala tlangwal ta chu ako khom miu maya ako khom chan berpo sai ching pui nupuya nei tum ta chu kim taka kaltur ati wanga ni pakhat lunglaya te unau po chu midang kara chuan anding verana chuti rualin midang laka chuan an langsar lo thei lo chuero an du reng wang ni hau lovin an ti luila ni hek lo tlangwal na ran aya an san zok tlat wangani an palian lula hi atay ma maya ramna an thok na sa in lama la ni sela farnu han ol tutur nei talo chu tui choi thlengin an na veka an taksa po an kumpu lovin asek phiar nala chu po an ti luya ni chuang lo tlangwal te an kim tang nuwa lal chu mu thei turin alo ding chuaka a khon bol te po chu an troi om vele bokin lal chu tlangwal te ma chuan a han ding peu ala lal chuan ka fanu pasal ni tumin heile chen in local ta chunia ka fanu hi a mela that wanga local nge in ni mual zol lal ni in du wanga local nge in ni po ka tha chuang lo chuti rualin in local ta ka chuan hei hi in hrian masaka ngai donani mual zol lal lani turin nia fianain ma chona ngai donani amma sabera mual zol lal lani tur chuan in huaisen hle ngai dona in huaisen le sen lo kan fi amma sabera chumi tur chuan thil pakhat in ti ngai donani tina han chol data lalmuala tlangwal te chuan an lo ngai chang thapa lalmual chure dukin thomeng ma hriat tur om lo lal chuan lusei marlam khuate hi chuan mun pakhat kan hrevekin rin oma chu mun chu phai chang zolani an soi manga phai chang zola hian pasal tha suk pui thanga chem pui aom ni nan soi thina chuti rualin he chem pui hi voin ni thleng hian la theian om lo ani he chem pui hi min pethei tu chu ne tuwa kan puang phodang adot le a kamak patur chu ral an lo nai ani poin anu pui le fanau aveng him thei turania tin he khuwa hi ral laka aveng him thei turani chumi tur chuan an theina kan en sin dona chumi atan chuan ka pasal tha dar khu pa hi khom ma chem nen thing tu luang chunga in ne angai donani tin kamak pa chu fing turani rorel konga enge an don ti en sin le ka du dona lal rorel ni thum chung min tel pui ve chuta kan thurela chuan ngai dan thaber tho thei tu chu ne tu an ni le mai donani ato bera kafanutan arin omdon empty fiana in paltlang le angaya suero kala soidon lova hunin ala hril tur angaya atia lalle akhon bol te chu in chunga alu antum lai chuan lungsaya chu lo tong chuakin lalpa ithil soitak te chu engti ka tangin nge kan tran don a hantia lal chuan ka soidan in dot khan in elna kan buat sai don ani amma saber kha indu hun huna tangin in tran thayang indu le voina tangin in tran thayang atia
Asoi zo nuwa lalina chuan an lut le ta ani. Chun zom zel tur